mihring tenun hi du thlanna le thutluk nei na khat ani ber mai ni tin du kan thlangin thutluk na kan siam ranga lo ni thutluk na siam sula wangin ni khat thuwa kan nu na chevek thei he wang hian thutluk na siam he poimo em em a du thlanna dik kan siam theinan pathianin chiale thria na tu thluk thatang min pe a kan mang tangkai tu ani helem chana Christian no pangle vantir ko ti tingai nom tak chiar te ang khuvela hian thil sual le thalo atam to ro puisia Christian no pangte ta na poimo le hriat tur ni thil them vantir ko thil the chele thria na pek in niangin thil eng po in ti ma angun ta ka ngai tu ma sak thiam na in ma mo hle in ka ria abamak te dai ve ka be se lo lam dai isoya min thil fia deuh them vantir ko thil hi ngai tu chian ma sak lo chuan thutluk na dik lo siam ol em em a chu chuan mi hring nun ati che thi mi pakhat po khan ngai tu chiang ma salawin me che pakhat a pong sual ringota adam chung lung in a tan pha apoy sin ngai tu na mang thiam te ro chuan thutluk na dik an siama nun kong dik an zo thi ka kha thiame thil eng po kan ti ma uluk ta ka ngai tu chian ma sak alo poi mo hle mai en tira dang min thil bel them ei te reng mai en tina tlem kan soi belange I thian ten meizial zu tu te zu in tu te dot soi tu te mi thil ru tu te in sual tu te internet a saruak thalak le zamo video en tu te le thil thalo dang ti tura an som chu chuan ngun takin ngai tu ma sang thil thange thalo ti ngai tu chian nuwa thutlung na hi siam chawang I hrethiamem ka hrethiame ka pa chuan zu ru thina meizial zuboka kalen huna atianga ti ve mai te hi kalo chak thina sikula po ka thian ten test nei chang te hian an enton thina ma kan hu tha thei sia zeti tu te fakan hlwa enton ve te ka chak thina ani khop mai ka hrethiam che ma se ka soi to ang khan an ti anga iti ve ma in an thil ti hi thil thange thalo ti ingai tu ma sanga thutluk na siam chawang thil dik lo ni ai hria chuan chak om vio ma se ti du mi su thian te anga ve te ka chak thina thian ka ngai na boxia min kom du lo pha te ka hlau boxia engtinge ka tiang vantir ko thian te hian hlua abik takin thian tha te phei chu an hlu le zual amai ro chu thian te anga ve zel tu ti na ni lo thian te thu om hi ngai tu na man lo wang ani an nung chang le thil ti te enanga a that lo chuan kom to lo tura thutluk na siam mai tu inung chang an ti kholo mayang ani lo pon sim tur khil mai tur ani ka thian te ka lo ring lu tu ka lo ti sual tre palom zong te in ai tur an ni ma sa ji ang khan I thian te ni in tu po ni se I chung te ngei po ni se an thil ti reng rengun takin ngai tu ma sa thinang thil thalo an ti chuan ti ve mi lo tur ani top mai hei nge hi Christian no pangten tun lai kan mu em chu lo ni hi kalom hle mai vantir ko ke po kalome hei hi reng la nun hi thutluk na hli ni na khata thutluk na reng I siam ma in isuani se kan Sunday school zirtir tu ni se kan pastor ni se ka pa ni se ka nu ni se engtin nge thutluk nan siam ang le ti hi ingai tu fa sa thin don nia duam wang ming that aya sum thang jok king an tamzia kanu le pa de soi ka hrefowa du than suala wanga hv tamzia le zu le muam than wanga cancer ve tamzia di pon soi thina tutluk na an siam dik lo wanga ni ti ka hrethiam che du than na siam thiam tak ni ka lo tum don nia nong tha pato vantil ko nong tha le Christian no pangfel